everyone. Vawiinah hian vawiin September ni 16 inthinni ania ni 16 aniin ka hria. Chuan hei Lunglei lamah kal kan tum a, vawiin chu solo ride in dar ruk leh minute 26 a ri tawh a. Kilometer hi engzah nge ka tlan tawh ka hre lo mual lungthu ka pel a kilometer hi 21 ka tlan tawh a ni hei tlan chu duh angin a sawt vak lo a kawng hi saw lamah phei kha chuan a lo hu ang reng a tih hleih theih loh a chuan vawiina ka kal tum dan chu. Lunglei tlan phei thleng pup ang a, Hnahthial road ah kan kal ang a, Bungtang chuan Serchhip hun ka tlan sawt dan a zirin Serchhip ah hetah Chhingchhip road ah ka haw ang a Seling ah mahse ka tlan sawt vak loh chuan Serchhip Thenzawl peng ah khan ka let leng a hemi road ah tho hian ka haw leng a chhan chu saw lam kha a thui hret a. Kawng a chhe hret bawk si a, sawi ka sawi ziah angin zan inkhawm hman a haw kha ka tum si a, ka hman turah ka ngai a, naktuk inkhawmpui senior inkhawmpui a lo nia, ka mu thlu nasa viau mai thei a ni. Engpawh nise tun tum chu hei tuna ka bike nen phei chuan ka chhuak khat khawp mai a, thiante pawh kha ka sawm lem lo a, i Sangtea kha da lo dam lo bawk sia ka partner rinawm ber kha maw ka duh aw pui thin kha chuan ih mahse tun tum hi chu a hrim hrim in enge solo. Ka tumna deuh kha a ni hrim hrim a, thian dang te pawh ka sawm vak lo ang ka ti hrim hrim a, a hrilh te kha chu ka hrilh tho a, nizan ah pawh OP nen kan tih tir mai erawh chu ani kha chu a hman chiah dawnin ka hre lo a, ka sawm chung a lo ta a nih chu tumah ka sawm lo a nih chu tun tum chu ih engati nge pawh kha in lo ti mai thei a, a solo ride hi a hma atanga ka enge. Ka tih thin a nia, solo rider ka ni e ka tihna lam ni loin thian ho te nena han ride pawh nuam lutuk a, erawh chu eng emaw chang chuan solo ride a han kal a, midang speed ngai chang lem lo a, mahni duh dan anga han tlan maw tlan chak lam ni loin tlan chak deuh hlek chang a awm a, tlan muan deuh hlek chang a awm thin a, khatiang ang kha keimah hian nuam ka ti a, tin ka nature ka root ve deuh pawh niin ka hria. Chuvang chuan tun tum chu kan han ti ve a, Google Map ah khan 392 vel a ni a, a sei zawng kha. Mahse ai hian a sei ang em aw kal ta chei la ka ti a, a chhan a chu kilometer 60 vel a Google Map in a hmu a kan thian ten 80 vel a lawm te an lo ti a, e hei chu en tawrk phur a ni maw Lunglei lamah Lunglei lam unau ten en tawrk an lo nei dawn a ni. An lo nei dawn an ti la, an ta tur a nih chu. Aw tikhan kan kal ve ngar ngar phawt ang a hei ruk leh chan ve a ri vel awr a ni a, kal kawng kan la hma bak a la thui khawp mai a, ruahman ang chuan kilometer 370 zen zawn kan la tlan dawn a ni. Amaherawhchu hei kawng hi a that pangai chuan Rua tlak loh chuan a tlan sawt theih khawp mai a, tlan fua fua lem lo mai la. Khan taima takin kan han tlan ve ngar ngar anga Lunglei lamah zing chaw kan ei phei thei tur a ngai ila. Tluang takin kal beisei ang aw. Hmuifang kan thleng tep a, hei lai kawng hi kual deuh mai kha nia a kual hi a tam vak pawh a ni lo a ninawm ve hrim hrim helai kawng kual ning lo hi an awm pawh ka hre lo e a a kual dan ang a kawng kha a elh phian leh nghal a lirthei a chuan phei chuan ruih duhna chi kual ve deuh mai hi a nia amaherawhchu helai kan thlen chuan. Hmuifang kan thleng tep tawh tihna kha a nia. Hmuifang atang hi chuan a kawng a zal zawk a, kawng ulh deuh kha a tlem deuh hlek tawh zawk a, tlan pawh a nuam tawh zawk tihna a ni maw. Helai kawng nuam lo deuh kan thlan hi chuan kawng nuam kan thleng chho tan dawn tihna a ni. Hmuifang thleng leh ta kan tlan sawt phian a tunah hian hei average speed pawh 43 ni ve a pangngai khawp mai a fuel consumption hi 34 kilometer per litre a nia kilometer 250 vel la tlan thei tur ah min dah a chuan minute 75 kan tlan tawh a ni darkar khat leh minute 15 dik vel viau mai. Hau lawng velah chaw eina te pawh a awm ang a, lunglei thlen hmaah maw rilṭam dan zirin chuan Nahthiala a thian pakim a hnunga aw ka kalna tur hi ka hre lem lo a nilai a hma kha chuan ih free tracks motor ami Pu Tluangte kha a lo kal tawh a kan tih tihna eh kawng pawh kha. A tha pangngai a tih avanga tianga han kalna rilru a hma chuan nikhat a hel theih tur ka en hian a u hret ang em aw ka tia hel theih tho kha anih avangin ka rilru ah chuan awm deuh tho mai erawh chu kawng te khan lo siam an tih avangin hnah thial phei ih kan hre deuh hlek ho in chuan mahse pu tluang te kha kal tak avang khan kan chak ve leh deuh hlek a umm ih eng nge. Free tax pu tluang te a maw? A zarah kawng a tha tlan thei a nia, ni khatah fel fai takin a hel hman tih te pawh kan hriat phah a, eng nge kan senior te lo ti hrep tawh maw sul hnu sul lo su hrep tawh ho experience zarah khan tikhan kan bengvar phah ve leh ta a ni vawiin pawh hi chuti chu ni lo se chuan. Ka kal kher ang tih pawh ka hre ka sawi ngam lo. Chumi lo nih takah chuan kan sawi bel duh chu ka kalna tur route a hi kan chiang lo khawp a, Lunglei ah sawtah Lunglei khaw pel deuh Ropaia pawh ka ni lo eh Biakin hmasa ber maw Biakin hmasa ber nge Baptist Biakin hmasa ber khami awmna vel atang khan Kan kal ang a, Saikhama kawn Ropaia bawk a ni lo ve ve a, kinah kan thlen hunah kan hriat chu chhuat atang khan New Dawn an tih nge kha lamah kan kal ang a, Hnahthialah kan lut ang a, tikha ka hriat dan a ni mai a chuan kan tlan ngar ngar ang a, Serchhip pengah kan chhuak ang a, ihh Serchhip lam awr helam chu ni chin ang ka sawi tawhin ka hria, ka hun nei dan a zirin ka kalin ka kal lo ang kan kal phawt ang a, mi tlawh kual tur te kha ka nei ve a, maw childhood friend Kima a awm a, Hnahthialah chuan ka first cousin hi ehh a awm bawk a, ehh hnathawkin lecture in a awm a, chuan Bungtlang. A ning ka hria ah hian ka first cousin te tho pastor in an awm bawk a, chu chu kan tlawh ve loh te kha chuan an lungawi lo ang tih ka hlau a, han hre lai thleng thleng va kalh tak ah chuan chung te chu kha an tlawng a, chu minute 15 te te pawh han la ila minute 45 kha a lo ni der mai a, hun kha ei ve dawn tlat a, maw an in zawn chhung nen hnah thial te phei kha chu lian nek dawn a, bung tlang te kha chu lian lutuk dawn lo ta. Chuan Pathian zarah tluang deuhin kan kal ve ngar ngar tur a ngai la, helam pang heta tang phei chuan tlan hi sawt deuh hlek turah kan ngai a, a khatiang a sawh kha chuan sawt vak lo mai te kan tlan ve ngar ngar ang a, ruah kha sur ka hlau khawp a. Let ka tum tawh si lo a, ruah a sur kha chuan tlan sawt hi har ve a, kawng lungthil lo nal nen khan sur lo tur a ngai ang hian taima takin kan tlan leh lo lo ang. Helai phei hi tlan a nuam ve reuh a, mahse fimkhur erawh chu ngai. Sumo ho hi ka tawk tan dawnin ka hria. Fimkhur tak si chu hei muang lutuk lovin ka tlan par par kan tum ang. Hetiang vel par par ah lak kha chuan petrol a hek a kan tlan chuang lo ngawt hei kawng kawi a tlan chak duh chuan kawng kawi a second gear a luh zeuh zeuh ngai a ni hei third gear phei chuan a duang in a pawt chhuak zo lo maw mahse petrol a hek khatiang em chuan kan tlan bik lo ang nuam tawk tho si a economy ve deuh hlek a tlan a ngai race track ang mai a tlan vak vak chi a ni lo engaw. Ka lo la hman lo a, kan thleng thut a. Sialsuk peng khan heng hi hotel chawina ho a sawi fiah vak a ngai lo kei ai ning hre vek khalai peng kha enge landmark deuh hlek ania kan lo la leh hrim hrim 7:26 a ni tunah hian kan tlan sawt viau dawnin ka hria. A va nalh ve lung chu. Eee ka lung a ti leng rawih thei lo a lung chu. Kan la zeuh zeuh anga helai kawng chhuk thla hi tlan a nuam reuh khawp mai a. Tun chuan visibility maw kawng hmuh dan hi chhe deuh hlek a helai ah hian hmanah kawng hre chiang deuh ho R15 ka um tawh a. Um chi lo hrim ka um tih lan rual a tlan ka tum aniang chu a tlan thang ho 150 te khan an tlan thla ta mai ah ka tlan thla ve ta mai ka ti zawk teh ang 115 vel a ka tlan thlak a pawh khan ka um pha thei lo reng reng chuvang chu bike hi a cc ringawt a ni lo tih chu a chiang tu mahni lawkah Elvin a Ih Kolkata mi kan thianpa Khumi Malsawm house neitu maw a hming ka sawi tih maw ka hre lo nen pawh kan tih tih a R15 te pawh hi helai chu um chi ni lo tih Xpulse a kawl ta khutah foreign bike a min lo tih sak thin a a vang ve hrim hrim ta ih enge a hre lo tan chuan a awm ve lutuk ta ih chu ka sawi chu an speed atan a siam ania maw an ke tha sia R15 te hi. I chutia zuam ngawt chi ni lo e, ka bike si si chu mi chu lo tia nawr ngawt chi ni lo reng reng, a bike a zir kha a ni ve tlat. I mahni ah Xpulse sawi tak ah chuan Ramhlun ah sawn kan veng ami IRS Pu Sangkate a pu lala a hming pum kha ka theihnghilh daih mai a Pu Sangkate a tih hi ania engah nge mawni Commissioner a niin ka hria, Deputy Commissioner nge Tax a niin ka hria, an inhmun mahni veng te a ni bawk a. A him leh him loh min lo en teh leh i ngam dawn em an te ka va kalpui a, bike in ka kal a, i bike chu foreign bike a min lo ti ve tho a, ka Xpulse kha hmuh ngai lo kha chuan a awm vel tuk a, maw khu lama awm thang tan chuan an lo Xpulse hi Vairama tam vak lo a nih hmel, umm Xpulse chu kan duh tawk ang vawiin chu eng erawh Xpulse sawi takah chuan X hei KTM in ka chhuak nangin ahh KTM a khalh dain lawmthu sawi reng reng teh ang i a mawi hero. te khan maw chhan a te ve tho ni chu eh an manager eh a mawi hero khan jersey min present ve hlauh mai a ka lawm khawp mai a keini tehlul eh min han duhsak ve kha chu a mak pawh ka ti ang reng a ka rin loh lutuk mai khan a nia lei ka tum deuh hrim hrim a keimah phei kha chuan eh a jersey quality kha OP te ho an pek khan a tha phian a eh riding jersey hi a chutiangin ngah tia sawi chi ka ni lo a. Eng te pahnih thum vel te chu kan lo nei ve a, englo Xpulse ka han hmuh khan a quality kha sanghnih zahnih ang vel nia tha riau mai Xpulse Hero Xpulse riding jersey kha maw chuvang chuan e hei hi chu ka lei ve ang chuan zara dam chuan nakinah ka ti a chuti lai tak te chuan min lo pe hlauh mai a hnung lama sabar a ni ka lawm khawp mai inchungah ka lawm tak zet e tlu chiang ve khawp. Mai tlan kawng sawh si tumai lo tlan chak si kual zo lo e keimah zawk ka tlu teuh ka kual zo lo teuh kual zo lo a nih ngei saw vai vai motor ning ka hria number ni em le aw ning ka hria ka lo en chiang miah lo a vai rama tlan ho hi Mizoram an tlan thiam lo an tlan vak a kawng kawi an an ngaihtuah thiam tawh lo vai ram ang tur amaw an lo tia lo ni lo a lo elh thin sia kan kawng design te emaw hei pial put mai a hetia arh tur hi a ni sia chuvang chuan an kual zo lo fo Mizo tak hian kual zo lo an tam miah lo khatiang a han tlu kha tlan liam hrim hrim ka sawi lo kawng kual a tia kual zo lo hi maw. Chhut chiah ula vai motor an tam a kawng an hre chiang lo a an tlan vak thin a. Lai kal chuan he kuar hi ka sawi lo thei lo a hming ka theihnghilh thut Lengpui airport an siamna kuar hi lung tha lutuk a nih hi kuar hi hming kan theihnghilh daih mai a chuan kuar hi mak deuh a ni hming sap hming ang deuh. Serchhip eehh helam ding lamah kan kal phawt ang aw chuan salam kawng a thui viau chuan lai khan ka rawn let leh ang haw lamah. Euh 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 a hnung hi ri rek rek a awm a tool box a mawni ka tia ni mang silo dar riat leh minute nga ri tawh a ahh vanapa hall bul tang khan ka teh avangin Thenzawl hi kilometer 13 a ni chuan average speed kha 43 ania fuel consumption 36 fuel range hi kai leh sang leh hret a 310 a minute 130 ka tlan tawh a ni motor ka rui tep a glove te pawh ka inphelh thawl a a zia phah daih ka hre lo ka glove kha tlan chak deuh chuan full gauntlet kha ei an chhe ve ka vuah duh sia se glove dang ka pai tho a hahdam deuh zawk ka vuah tawh maithei khawng mah mah a ni tluk palh kha ka hlau ve tho a tluk palh a safe tur kha ka hisap ve tho sia highway ah chuan an chhe tak ve ahh veti farm bul vel kha daihlim a awmin ka ring a waiting shed a awm bawk a tah hian kan chawl ang veti peng kawng a lo an lo siam a ni hi chhenek a sawlai phei kha chu ril a tang nghal rawk rawk thei lo a hnung mi chu eng nge mawni ril a ruk ruk zel thina nghawr tla dawn emaw tih mai tur a awm tlan chak deuh phei chuan. Tunah hian umm Thenzawl Vantawng peng khan kan awm a khaw khu main road a nia hei a thak lutuk tho si tam lutuk a chuan kawng sir hi chu a khuk deuh hlek bakah eng emaw mi kalin min en hu hu duak a te ka insawn chho a hei ahh motor bike hi ka rui leh deuh hlek a chuvang chuan kan insiam rem a ahh bike hi a chain te hi lo ro tawh khawp mai a hei an siam fel phawt a hei keimah langin kan ti ve reng reng a nih chu ngawr aw camera hi kan change lawk ang e. Vawiinah hei hi ka set up a ni a ti teh ang chuan lai hian bike full gear full gear vekin ka kal a hei jersey pawh ka ha lo a jersey ha tho mai ila ka ha lo han tih chu jersey rawngin ka kal lo nih chu chhan chu main road ah hi chuan tlem a kan tlan chak deuh hlek avang hian tian tia bike pawh a bal lutuk lo a se hei a hnung hi ri leh ruk thin a a nghet lo lai a awm si lo a hemi hi nge mawni aw ka ti eng nge ka hre mai lo a. Chuan a chain hi kan kap tawh a, a chain hi a mar lai leh mar lo leuh hlek lai a lo awm a, front sprocket hi nimin ah kan let tawh a, nimin piah ni zawkin ka hria hei a kap hei huh deuh hlup hi maw chuan a dang hi chu ah han sawi vak tur pawh a lawm rih lo chhuahpui kha deuh hlek a bike hi ka han chhuahpui a nia hei hi vantawng khawhthla Thlirna road a niin ka hria a hmun tak kha chu kal theih loh ka la kal loh vangin sawi thei chiah lo chuan khu khu main road a ni a an kal leh vang vang ang tunah hian dar engzah nge dar riat leh minute 36 a ni a kan kal sawt viau e chuan hei a hmun pawh a nuam khawp mai tho si tam deuh e tih loh chu khuta khu khu vantawng tih lo inziak kalh mai ah kan inzo anga kan han insiam fel anga. Lunglei velah chaw ei tumin kan kal ang. Kan kal leh ang. Riah leh li thum a ni der mai a. Ha ha nia ka sawi chawlh zeuh hian hun a heh ve lutuk a. Glove pawh kan thlak pah a maw. Hetiang ah hian full gauntlet ni chin a, a tira ka bun char char ang kha. Bun a hahthlak ve nek a. Bike control a ngaih hian a control a ngaih teh tia chet chet a ngaih hian kawng tha te chuan nuam lutuk a ang chuanin hei hi ka in a chhiat ka rin deuh hlek avang khan hei ka pai lawk sa hrim hrim a a te bawk a a kawng hi chu a chhe lutuk a ni chuang lo hi hei kawng chho zawng phei chu ni se 40 50 velin tlan char char thei ang. A thih eh ka ril kan dinna chhan pawh ka ril a ṭam tawh sia bike kha ka rui ṭep a damdawi te ka ei a kan han intihar a thil te kan ei bawk a chuan chuan kan refresh a ni sap tawng takin tlan vak vak na chi chu ni lo ni he tiang kawng hi eng emaw chen chu niang ram lai tui an tih ram lai tui kha khawi lai nge awm ka hre si lo. Eng emaw chen a chiang a, e Lunglei pawh kilometer 60 pakua chauh lawm. Hnai lutuk a zat ve ai tam daih kan lo tlan tawh lawm. Se kawng chhia nen keimah speed loh muang nen 9:30 ah chuan ka thlen hman ka ring chiah lo. Rinain ka tlan rei dawn nih hi. Saw lam kawng kha lo tha si lo a, Thenzawl vel ka motor han rui deuh nen ka tlan muang ta deuh a. Taima takin kan tlan ve leh ngar ngar mai aniang chu hei hi tui ri hiau peng pawh kha kan la thleng lo ni maw tui ri hiau a ni aw tui khawh thla awmna kha aw na phun nawi mai lovin tiang deuh khan. Tlan kan phun nawi lai kan tlan zel ang. Mi mah kein an kal alawm le hetiang kawng a chhia tih te mai mai zia lutuk. Ke a kal kal loin lir theiin Buangpui e hei hi an lo siam hmak a ni Buangpui branch in an la kalh hmak zui Eiss. Tui riau kalna ho a hello kawng khu a awm umm hre ve tlat helai khua chu kawng han chhe deuh pawh ni se diak tan ngai em a nih loh hi chuan tih dan dan hi a lo awm ve deuh lo Buangpui hei Buangpui khua. Dik hmel a. Eng khua nge ka hre hauh lo mai a hei hi hre tur a ngai thei la. Lunglei kal tur te tana ka thu rawn duh chu eh zingah in kal a nih pawhin Thenzawl pelh hmain two wheeler bik ngat phei chuan chaw Thenzawl ril tamin Thenzawl pel suh Aizawl lama tang chuan aw a ti chu khalai kawng kha a sawh thui ve tak a ril a ti tam vek thei lo awm chuvang chuan Thenzawl ei nei puar ngei ngei ro chaw in ei chiah lo nih pawhin engtin emaw ni hnawh puar dan zawn tur a ni. Hemi road hi a hma tho in Lunglei ah ka kal tawh tho a nikum ah tho ih kal lamah khan ka lo chhinchhiah vak lo a ka haw lampang kha kawng a that lutuk a ka tlan sual amaw ka tia ka tlan let leh a khi lai deuh a rawra chu ho nu kha ka zawt a hemi hi Aizawl kawng kha a ni em te khan ti leh hnuhnawh a an nuih kha a za khawp helai vel. Helai vel atang hian ka tlan leh leh in ka hria, eng emaw chen kha chu ka tlan tawh. Kal lamah khan ka lo chhut vak si loh a, hmanhmawh deuh khan ka kal a, haw lampangah khan kawng kha a lo tha lutuk a, ka ring hlel vel a nih chu. A nuihzat thlak ang letling kawng chu zia chho viau, chhe deuh kha chu awm tawh lo turah ngai ila a pawi miah lo. A lo awm leh tak leh kawng chhe tlan zirna a ni leh mai. Kawng chhe tlan kawng chhia chhiah i zawng a kawng chhe tlan nuam i til tuk a te an ti a dik reng. Mahse chhe a chhe hlir kan zawng bik lo nia kawng tha awmna hmunah chuan a tha lai tlan kan duh ve deuh. Kawng chhia tlan chu pumpui a hek. Hei hi ni chin a. Ka hma tlan tho kha a ni ha, two four wheeler chu maw englo ha tlan ngar ngar sawt zia chu ka leh pel chak a nia a speed muan zia kha mahse kha kha hetah ka leh pel na rei tawlh tuk sial suk pel lawk ami kha a nia mahse a tlan ngar ngar chuang kha chawlh zeuh saw lai then zawl a ka chawlh zeuh te kha a hriat zia kha min rawn leh pel a ka um leh char char ang a chawlh zeuh. Ka ui hmui fang a chawlh ka ui ka tih na chhan te pawh kha maw a dangah kan va kual thui e. Hei eng khua nge ni ta ngai kan zawng phei ang name plate hei hi Lunglei a ka kal haw lamin hmarawh kan sawi leh lawk. Tah hian ka chawl tawh ih kan sawi lawk ang a ka huai vak lo a nikum hmasa ah Lunglei ah external exam duty in Lunglei government college ah ka va kal a chuan zan khat kha chu riah ngei ngei ngai ta a ni ah ka tia khami niin practical lo neih hmanna tur thu awm si lo a chuan a tuk ah khan practical viva te kha kan nei a ni hnih nge kan neih tak kha le chuan. Ni lo a tuk ah. Practical viva kan nei a, chuan dar hnih velah kan zo ta a ni. Student khan tlem hrim hrim ta maw? Chuan dar hnih velah an zo kha ka haw leh ta rum rum mai a ni ruah sur hnuaiah. A chhan chu ka va riah zan khan hetah circuit house ah ka tlang chip a hotel ah khan ka thleng a kan thianpa. Ka zawh khan Pu Sawmtea lunglei kal thang maw hian chah khian a nuam a a thianghlim a fel fai a an strict bawk a a ti a an strict awmzia chu an strict chuan mi hei rui nawi tih te nula inleng tih vel khan awm ngai lo a an awm thei lo ta khatiang ka duh vang fel fai deuh ka duh vang khan kan ti a a hming ka hre mai lo a tlang chip a inmawi hotel nuam deuh khan thli kha a thaw nasa khawp mai a. Thaw vuk vuk mai bawk si a ruah te kha sur a ka thlen zan pawn chuan kan status kha tlai a ka thlen na vel kan status kha Valte a aw ti zet a nau hian ih enga ti nge kha tah kher a rawn ti chuan mi rawn ti chho vel ta enge te ka ti a chuan an sawi duh lo der vel a. A hrang ti vel te khan khatiang ah te ngei thlen ngam a, a rawn ti chho hlau ta lutuk chuan a zan pawh kha Zemiel chuan ka harh zing mai chuan a thui takin ka sawi lo ang Pu Jesse-a hian Valte nena inthurual ang hrim chuan rawn status ah chuan ehe thil chanchin i hre lo mi rawn ti ve leh bawk an lo inthurual miah lo min tih der lo tum hrim hrim ka dawi tih hria kha maw ni e awm nuam tawh lo lutuk dar kua velah Insawn chhuah chhuak mai dawn mawni aw ka ti a Pu Sawmtea ka va phone a eh kha te chu hmanah sang nih pakua chho atanga kan thlen tawh na alawm engmah chutiang awm a rel rel lo tih der cheu anih chu tia Pu Sawmtea kha chuan dawt a sawi dawn lo chiang a chuan ngaihngam deuh chuan ka awm phah a, ka ngaih a ngam tak tak chuang lo a mahse a hrang lo tih kha chu ka hre ta mahse ka ngaih a ngam tawh chuang lo nih chu chuan zanah pawh khan tui vak lo chuan ka mu a a tuk leh zan riah kha chu ka huh phur tawh khawp mai a chuan dar hnih leh tlem velah ka haw lui a ruah kha a tla nghal deuh reng a lunglei ka chhuahsan hlim atang khan ka la hre reng kha lai khan a sur Tlan ngaihna awm miah loin ania ka tarmit ka la ti chhe zui a, Pu Jesse-a leh Valte avangin bak lengin ka haw phah lunglei tangin a tuka muang mar a haw thei tur kha maw? A tuk a za kha mi zana ka hotel thlenna zawng zawng pawh kha ka pe vek leh nghal pe vek mai la ka riak ngam tawh si lo pek ngei ngei ngai tawh sia check out timing kha a awm tawh sia pui loh theih ve khawp mai chulai te chu khalai kal pahin story kan share a nih chu thla hrang lamah hi chuan ka huai vak lo a engah mah hian ka huai vak lo chuan chuan intih der intih thaih chi vak ka ni lo ni lunglei hi hla vak tawh lo a ni tlan ve ngar ngar chuan dar sawm hma chuan kan thleng ve thei tur a ngai ang tlan leh phawt ang aw. A kawng chu rinaiin tlan sawt a awl hei tlan fua fua thei ni lo mahse a tha ve riau mahse hetiang taka hi midang khan tha ve riau an rawn ti ve tho a a lehlam atanga rawn kal khan tha ve riau in ti ve ve a tlan hi an insu duh chawk chuvang chuan kawng a that ve riau hi chuan mahni side nek thei ang berin tlan hram hram a tha a ni. An ti ve leh chhawng a nih chu. Hei pawh kual zo lo kan sawi bawk. Ih kawng hi tha deuh hlek tawh a. Hemi glove hi chu ka bun ngam lo. Ka dawi ka tih kha. Tluk ka in ring ni lo in tluk palh awm thei a. Ka kut zung tang te hi Pathian in a min pek ang ang a a rei thei ang ber kawl ka duh a. Chuvang chuan hei kan bun leh ang hei hemi en pahin aw ti an lo en ula saw a number pawh AS a nih saw chuan an kual thiam lo thin Mizoram kawng chu tha deuh mai a ni maw a tha deuh han tih zawngah tlan thiam ngai deuh mai a ni ahh KTM Pro XP ah khan sawi leh lawk ang. A la record battery hi tlem tawh deuh hlek ang a eh KTM Pro XP khan Sasang Sharma lo kal a Gauhati a 88 racing nei tupa khu maw hausa deuh mai tlangval la naupang a lo pa vak lo ang a sawi chu Mizoram chu a vawi hnih nge vawi thum vel lo kal tawh a Mizoram chu inkawng hrim hrim hi race practice nasa a ni a ti awmzia chu vai rama inkhat ang khan nei vak lo an ni pawn tlan nan. A sil Shillong road te khu tlan nan an hmang thin. A kawng kawi ve deuh hlek an tia. Shillong road chu kan hre vek ang a, kan ram kawng lakah chuan la zal tak a ni. Nangni chu gear shift zir nan te pawh a tha lutuk a ti, Hmuifang road te phei chu maw ih in van nei lutuk a ti a. Potential in nei, discipline nei tha ula chuan racer tha tak tak in awm ang a ti hial. Chuvang chuan kan ram kawng hi khatiang chi deuh kha a nih vangin vai ho tam tak an tlan thiam lo tih kha a vawi hnih nan nge vawi thum nan sawi ve la hrim hrim ang full gauntlet khan tih khan a sei chi kha a ni mai maw hei helai hian impact a awm a helai hian a awm bawk a helai hian thlu palh tai lai te hian ka nawr ang a ka kiu a a padding hian a nawr leng a tikhan na lutuk lo. in a chhuah ve theih ah min veng ve i ti teh ang a nat lutuk leh tuk loh te kha chu accident dan a zir ni rawh se kan thu lo ah chu kawng chu ah tha lutuk chu a ni lo nih hi tiang hi chu ka tlu peih lo ber a awl lutuk. Han insilna mai tur awm si lo a, vawiin chu tlemin ka tlan thui dawn tih vangin hei hei te hi ka dah a, a hnawk deuh ni dang ai chuan a view pawh liah deuh a hnawk deuh ang mahse thui tlan dawn chuan backpack ah kha a rit sam lutuk a, chawhma lampang ai chuan phur deuhin a ah theih mai. Chawhnu lo kai chiah hian rit ve duh tak a ni. Kg nga vel an thun bel emaw tih mai tur hian a ni deuh luau zel. Eh, glove khan bun chiah kawng chhia khan an tlan leh a, kawng chin chu hriat loh theih maw mahse bun tlang ang din hlek kha ui awm tawh. Hun a hek. Sekhum kan lut dawn Sekhum khua ni kan ti ngawt a hei zawk hi Sekhum khua ni ka tih lai ka tawh kha chu motor a ni aw Sekhum a ni lo nia e bung hei hi Sekhum khua tak chu a nih hmel kawng lai kawnga laklawh deuh a bazar nei khan in ka hria hei hi niin ka hria aw hei a main road chu hetah hian a awm a. He laia va tlan hi awl lutuk khalai te kha maw an an hei an ti tha lo tihna ni loin a kawng zo avang khan rawng side deuh hlek a tlan a awl tihna a ni chu he lam atanga tlanin he lam ahh Aizawl lam atanga tlanin tihian Lunglei chu kilometer 45 vel a nih ka ring a taima taka tlanin darkar khat vel kan tlan ang ka rin aiin ka tlan sawt lo hle mai mahse a let zawnga kan tlan loh na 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 chuan kan hnaih ve hret hret alawm le thlen hun a la awm ve mai ang kan kalna hi mual thuam nawt tuna mi mual thuam nawt kan thleng chiah a hotel and restaurant a ni a kawng chung deuh hlek hi a khaw a main a main eh a main village a khaw pangai kha a ni mawni aw ka tia. Tlan chhohna kha a awm a, tunah hian dar kua leh minute 19 a ni a, minute 76 ni lo a va fiah lo va trip one nge two ka hmu minute 60 kan tlan tawh a 76 average speed 42 la nia fuel consumption hi 35 vel a ni aw. 9:26 tourist lot sai chho a inti leh daih enge awmzia hau lawng khuanin ka hre sia. Hau lawng a ni welcome to hau lawng a inti alawm sai chho te chu lo inti mai mai rawh se a in hau lawng a inti inziak tho tho petrol pump a awm phei zauh zauh tawh a ni hmanah a awm lo hmanah a awm lo tih ila hmanah te chuan kawng pawh a awm lo ta Bharat Benz Bharat Benz sawi takah chuan kha Bharat GP maw Indian Motor GP ti teh ang nei dawn a India hi chu nationalism hi kan han extreme ve khawp a. An moto GP bike te kha Tata truck lian chi hlui deuh ang khan an han phur a, Volvo truck tih vel changkang deuh deuh maw Mercedes Benz te tam ve tawh nen hmang duh bik thak lo thlalak ka lo hmuh pawh ka nui kha zang reng khawp a, sen duh lo ve a ni mai a, enge India siam truck khan hmang duh a ni mai a. Sap ho te khu chuan khatiang khan lo kher teh chiam lo aniang a truck awm awm khan hmang ve mai zel a ram danga an kal pawn ha India kha chu kan India ve leh thin a tha lamah pawh ngai ila a hmun a purpose a fulfill chuan sap tawng takin a tih tur a hlen kha chuan tha mai lo truck tawng deuh a truck hlui hmel deuh pawh kha. Boruak chu tlem chuan a lum ve deuh hlek a ni he. A va vawt e han tih tur chu a ni chiah lo. Phumpui hek chi kawng tiang kha off road pangngai tia off road reng ahh metal loh reng thin hi chu mam nek a tlan rei hnu hian hetiang hi chu. Sawh leh dawt thin a, chaw pawh a hek. Saw sawt lawng a nia, GoPro lo thi nen kan han ah battery zo a kan han thlak kual a, dar 12 a ri der ta a, Thenzawl ka thleng kha chuan kilometer 150 kan tlan tawh a, Thenzawl ka thleng kha chuan e tih anih chuan 9:30 velah chuan ka lut phei thei mai ang a kha kan ti rilru deuh a, mahse lo ni chiah lo a, Thenzawl piah lampang kha tlan a lo sawt viau mai a, he lampang hi tlemin kawng a in a lo duh tui lo a an tlan sawt hleih theih lo a ka lo chawl ve kan ding leh zauh zauh nen hetakah chuan mui fangah khan ka ding zawk a. Chuan phone kan connect a bak kha chu hetah Thenzawl pelh kha a ni mek a tlan sawt ang reng a lehlam pang kha helam pang chu vawi hnih nge vawi thum lai ka ding tawh a eh lunglei pawh sawm leh chan ve chho vel ni dawih dawn a ni kan hma lutuk dawn lo a ni dar kua ahh ka tum dan hmasa te kha chuan dar sawm ah te chuan lunglei ka chhuahsan var var thei ang ka ti tawh a se tum ang khan a awm theih loh a. Ka alarm hmasa ka tho peih chiah bik si lo a, an tlai chu kan la tlai chhe chuang lo e. Lai chho hi chu lunglei a hla tawh lo a, tiang kan ti bek bek ang a, kan ti bek bek ang a, lunglei kan thleng chho ve mai ang.